Lan khawmawi channel a kan lo lawm a chu Hnalan Revenue Department atana Property Card an rawn en na i lo thlir ho teh ang. Tichuan hei vawiinah hian A ni thumna a ni ka hria a tih hi an la intlar khawm a, hemi hmaah hian mi engemaw zat ti hian hei vawiin hian kan in pass na ah tur ang chi te kan han buaipui hlawm a, hei kan yma lam eh kan hruaitu te ka hmu hlawl mai a, u phai lo a kan han be rawn zawk teh ang. Vawiin hi enge kan revenue lampang LSCC tur nge enge helai kan pass na kan han buaipui dana hi kan zawt zawk teh ang. LSC ni chiah lo deuh property card kan tih ang kha a ni a, hei hi LSC ang deuh tho va, pawimawh leh a hmanna tur te pawh intluk tlang deuh reng thil a nih hmel a ni. Tichuan hei vawiin ni hi a ni engzat na nge i hria em maw? A ni thumna. A ni thumna. A nih chu. Miawma zat chuan kan lo ti fel tawh a ni maw? Engemaw zat hi chu An thu heuh heuh tawh a ni an ti fel tawh maw? Tichuan a nih chuan ni hei revenue lam te an rawn kal a, kan in te pawh an hlutna mumal taka nei ve chho tan tur a ngai ta ila a tha nge. Tichuan tihian tilo hi kan la tam angem? Kan la awm ve nual tho ang. A zat chu sawi thei chiah lo mai la. Aw. E. Report tawi min pek an lawm a. Tunah hian kan han ti ve leh chin anga ni hi. Tunah hian yma hian enge i nihna? Group yma hian Vice President ka nia. Aw e. Group Vice President. Tichuan, enge in hmun nang engzat nge leh han tih fel ngai? A, in hmun hi pakhat chauh tih fel tur. Pakhat maw? Keimah bik ah chuan ka nei aw. Aw. Tichuan a nih leh property card kan han tih lai hi enge nih? Kan dinhmun hi LCC maw la ni si lo kar ta chu i hriat ang ang te min han sawi fiah sak deuh dawn chin teh. A, hei hi India sorkar ina scheme a rawn nei ni a. Thingtlang zawk hian awlsam zawka in hmun hlutna tlem a zawng an neih theihna tura tih a ni mai a. LSCC kan tih tak hi chu a tluk phak lo vang. A chhan chu a nghet chiah lo deuh a ni he property card hi. Amawr chu aiawh ang reng deuh a, hemi sub town Tu a kan ni a, Sangha Sawmpua pathumah sub town a pawn kan ni a, mahse revenue lam hian chutiang tak chuan kan khua ah hian hman la chuang lo a ni. A thua puan mai kan ni a. Amawr chu tlem azawngah chuan hlutna nei mai thei a, bank lam hian he property card hi bank loan emaw housing loan emaw ti dawn ila an pawm kher ang em tih erawh chu a thu a hun in la hrilh ang chu. An pawm loh chuan LCC tluk lo hle tihna a ni dawn a. Chutiang zawng chuan ngai ta ila, tunah hian LCC tel lo chuan mi in bank ah bank hmang tangkai turin keini khuangah hian kan hmang tangkai thei lo va. A tha berah chuan sorkar hian revenue hmang he kan LCC chhiah hmang hianin revenue tam tak la lut thei tura ngaih hi rawn ti zawk ta sela chuan hei ai hian kan hlu leh zual ang a. Nakinah company emaw eng emaw hmasawnna rawn kal zelah hian Compensation emaw kan claim thei kher angem hei hian tih erawh chu ngaihtuah tham lo niin ka hria. Aw, ni e. A ni khawp mai kha lai tih kha nakinah kan revenue lam kan hruaitute kan la kawm chiang bawk tura ngai ta ila. Ni e hei kan khawtlang hian revenue kan mamawh zia te kan inhriain ni pawh hi rawn kal lah ngai ta ila. Tuna kan han property anga kan han awm tur lai tak erawh hi chu tuna kan quality ti teh ang kan dinhmun tak tura hi kan revenue lam ten min la hrilh theih thei tura ngai ta ila. A hlimawm lamah i ngai phawt ila. Ni e, hmasawnna zelah kan ngaih phawt mai. Hmasawn turin. Leilung hlutna hi eng nge ni? A kan hmang chho ve dawn mek ah ngai ila emaw chuan hei revenue te va kawmna maw ang kha in nei block lamah khan secretary te han ni chho va chunga lo tawn hriat te maw i lo nei tawh em? Kan nei thin a, kan hun hma lama mite pawn theihtawp chuan an lo beih thin a LSC nei tur hian. Amaherawh chu a lo harsa khawp mai a, a lo hau tak khawp mai thil tih hi. Kan rual u zawk te, keini hunah te, keini hnungah pawh theihtawpin hma an lo chhuah, an lo la in. Helai hian theihtawp an lo chhuah tawh a. Hnalana kan pah hlun pawl tak pahluna lo awm vah ve mai a hei kan han kawm dawn teh ang. Ani hi Hnalan tlangah hian VC te leh party lampangah te hruaitu eng eng emaw te an lo nei tawh a, Hnalan nu leh pa nih te an lo tling a, ani kan han kawm zawk thei tur hi kan lawm khawp mai. Umm. Vani hian eng nge ni pahluna in hmun hi engzat nge han tih fel tur i neih pakhat nge nia pahnih nge engzat nge le? Hei a hming chuan pathum lai kan nei ve a, ka in tuna kan luah mek lai a ti fel tawh a, helai kan sak leh mek leh Chulai ram thar venga mi nen sawn tih kan tum a, ngai tawh lo tura kan ngaih deuh kha nia mawr chu tun remchan lai kan bawh thiam hian keimah lo pawh midang pawh tun hun remchan lai kan tih hian nakinah private a bawh zui leh thil tih kha mi zawng zawng ina an tih zawh tawh hnuah chuan thil harsa deuh tur a ni tih kha hria in tih zawng chuan ngaihtuahna siam tharin Chungte pawh chu kan buaipui thar leh dawn a nih hi. A nih chu. E, ne tun hma in hun lai khan enge ni helai a party lam emaw VC lam emaw ah revenue te han va hmuh ve zawk ang chi te kha in nei tawh em kha? A nei, nei zauh zauh e va hmuh chu chuti a va hmuh mai pawh ni lo ni hengah te pawh khan Anmahni te pawh rawn kalin heng tuna kan hotute hma lak mek ang te pawh hi rawn lak duh a tum an ni a, amaherawhchu chu khawvel changkang khang lai khan kan la fit chiah lo te pawh a ni thei ang chu. Kawremte kan hmu hei. Kan duh ber leh kan chak ber hi chu kan khua hi kan inhmun phei lo hlu ve se tih lai kha kan duh dan a ni a. Chu chu party a kan hruaitu hmasa Congress hun lai tang tawh pawh khan kan party hruaitute pawh khan an lo bei nasa a, tin kan hma VC kalta te pawh khan nasa takin an lo bei ni tih kan han hria a. Tichuan keini kan han VC ve pawh khanin kan hruaitu hmasa te hmalakna te pawh kha kan han bawh zui a, a bul atanga han tan thar leh ngai ang deuh te khan an awm a. Champhaia SO Revenue Settlement 2003 vel bawr niin ka hria a. Khati hun lai tak khan BRTF kawngpui kha Hnalan kha rawn lut tep a. Chu chu Hnalan khawpa ho khanin Cadastre survey an neih kha chuanin hetah compensation tam lutuk avang khan kan khawtlang min hel ang tiin hlo vang khanin Revenue Department te kha min lo nghak lawk ta cheu an ti a. Khatlai rawn kal te khanin eng nge ni report an pek naah hianin hnalan chuan an duh lo tih kha a lo report a in a tel a nih ka ring a, chu chu ziakin a lo chuang si a. Chuvang chuan kum thla hnih thum lek rawn thawk pawhin hna lan chuan an duh lo tih zeh kha a ni a. A ni maw? Chuvang chuanin kan bawhzuina kawngah pawh harsatna Enge kan tawk vawiin hi nasa a. Revenue lampang thil em mi i buaipui ve dawn? Aw. Property card kan han buaipui dawn a ni hi. E. Hmun engzah nge nih? Hmun hnih a hming chuan ka nei. E. E. Van tha em? Min hmun khat buaipui an tih loh loh laiin hmun hin han buaipui anga. Nia, pakhat chu ka ti fel tawh a, pakhat khi kan ti ve leh dawn a ni. Kan lawm hle mai. A lawm awm e. Vungati hei Pu Lawma hnathawh mek a hi kan zawt lawk nge tihian a thlalak pui hi tihian i lo pharh duai duai mai a, a eng ber hi nge i buaipui Aw hei an inhmun ramri a fel leh fel loh te kan enpui a, a fel a fel lo la awm leh fel lo lai te kan han siam tha a, tichuan a fel a nih chuan heti lai hianin Helai hian an hming list a awm a, an plot number nen maw? An seat number nen. Tah chuanin helai ami an inhmun kha a dik leh dik lo kha kan tih fel hnuah khan. Ka pawm ngei e, a fel ngei e tih kha heti lai hian signature te neitu te hian an pe ve a nih chu. E, khalaia lem a nihna. An lo thlir pui ta maw? Aw, a nih chu. A va pawimawh em tiraw? Thenawm te nen ramri a fel hi a pawimawh tlat mai a. Umm, a dik. Fit khat lekah pawh insah kan ngam si a. Pu Ramthanan tunah hian a ti mek a. Umm. E, BC leh Pu Rawlawman min han hrilhfiah teh se. Tihian kan kawk zuai zuai ang a, hetiang kan kawng a, kan kawk a hetia line dumina line ho hi hi main road zar zar a ni ta a kuang phah kawng. Tichuan heta kan hriat lar thei dak a, landmark atana kan hman a kan hriat thei tan tur chuan hei hi Hnalan Winery a ni ta a. Chuan he tilai hi a main gate, he lei hi cold storage a ni a. Chuan hei Saron veng chhungah hian hemi veng hmawr lamah hian Veng tawp lampangah hian Salvation Army biakin Army Hall a awm ta. Tichuan hetah hian UPC North North East India biakin a awm bawk a. Tichuan kha kha heta lang dan deuh chu a ni ta. Tikhan kan han sawi atang khan mahni in chulai hmunah chuan ka awm e tih kha in lo en thei ang. Awle, a dang keu leh ang. Tikhan ni chin a, kan en hma bak chiah tang khan a chhoh leh ta hei UPC biak North East India biak in kha a ni ta. Hetah main road kha kal chho zel in helai hi Assam Rifle hmun a ni a, helai hmun a hi Assam Rifle camp hmanah Assam Rifle camp an ni a, helai main gate lam a ni ta. Tichuan hemi han thlen hma chiah hian helai hian kawng peng kha a awm a, chuan heti lai hi Nalan Presbyterian Church biak in a awm leh ta. Tichuan heti hian hianin khawpui chhung lam panin a kal leh mek a ni. Awle. A kal leh mek a ni tia a kal chho a ni. Tikhan kan keu leng a. Tichuan heti hian keu chho leh ta ila. Helai hi nichina kan kawngkaw Saron veng atanga kawng rawn kal a kha rawn kal chhuak chho leh ta a. Hetah khu chhung rawn he rawn a thlalak hi lang ta chiah lo a, thlalak hi indawt chiah hian department lam hian an rawn dah lo a. Tih hian khaw chhung tlang nuam nawt a rawn rin lut leh ta a. Tichuan helai tlang sang lamah hianin helai hi Hnalan Godown sub Food and Civil Supply Department Godown a ni leh ta. Tichuan helai hi helipad tikhanin heng lai hmun kan han sawi atang hianin helai bawrah hian kan in an awm tih kha in lo hre thei turah kan ngai a. Helai hi Government Middle School a ni a, tichuan helam tlang sang lampangah hian helai tourist lodge a inchung pawl hemi lang thliah thliah hi tourist lodge a ni leh ta a ni. Tichuan tlang nuam lamah hian heti lai hianin Palan Presbyterian Church ten biakin an sa mek bawk a, khan a hriat leh thei kan keu leng e. Chuan e tilai kan hmuh leh dangah hian helai hi pi Rawitui khur helai hi a hmuh te pawhin hmu chak hlawm mai thei a pi Rawitui khur khur thlang a ni helai hian khur chhak a awm a helai hi khur chhak hi lang chiang ta chiah lo a hmun hi tlem a ngaw ve deuh avangin a chung rangva vel hi drone a lak a nih vek avangin a chung thing hianin a hliah a ni a rinawm. Chuan hetlai hi Piru tih khur veng kan tih thin kha a ni. Helai hi sorkar hmun Soil Department ho hmun kha a ni ta a ni. Chuan hetah hian hemi tlangsang lampangah hianin power supply substation a awm leh ta. Hetilai ah hianin Ka kawh lehnaah hianin Salvation YP Hall a awm leh ta a, heta tang khan in lo hre leh thei maiin a rinawm a. Tichuan kan keu leh ang. Helam chu kawipui lam a inher thla leh ta dawr mai a, dam veng hmawr lam nen. Tunah hian helai hi tun hma sikul thi ni thin khania helai hi tunah chuanin Seventh Day Adventist Church ten an lei a tichuan biakin te dinin ti hian biakin tha deuh an nei tawh a ni. Tikhan helam hi dam veng a ni. Hemi ka kawhna bawr vel hi eh kum upa deuh chuan in hriat theih dan tur chuan pum hmun kan tihna bawr vel kha a ni. Pu Khuang Hluna te in bawr vel kha a ni ta. Hei an kawmchar ah hian tuna ka kawhna tak hi er ih. Jio Tower awmna kha a ni a, tichuan hetah hian helai hi Airtel Tower awmna kha a ni ta. Chuan hetah helai main road ah hian kawk leh ta ila, helai bawr hi forest hmun kha a ni ta a ni, hei an nursery englo siam ve na hmun te pawh a hring in hring deuh hlek a sei deuh hlek a lan hi. Tichuan hetah Champhai kawngah kan chhuk thla helai hi hetiang kawipuiah inkal thla ti hian darnam Kan thla helai kan hriat leh theih nan chuan helai ka kawh lehna mek a hi eh u Vanramhluna te sangha dil kan tih kha ni leh ta a ni. Tikhanin a chhinchhiahna in hriat theih dan tur zualpui chu kha tikhan ni leh ta se kan keu e. Tihian khaw chhung ti mai ila field vel a lan theihna lai deuh a nia. Helai hi UPC North East India Headquarters biakin a nia tichuan hei hi Nalan Field ball pet pui inkhelhna thin a ni. Tichuan helaiah hian main road ah kal chho ila helai hi Hnalan dawr kawn kan tih thin kha a nia. Ih damdawi zuar lar em em mai Pu Sitlang Khuma te in kha a nia. Chuan he lamah hian chho leh deuh ila, helai ka kawh lehna hi tuna kan awm mekna Community Hall a nia. Tichuan hetah hian Hnalan Presbyterian Church biakin pui tih kha a awm leh ta a ni. Tichuanin khat atang khanin kan awmna hmun chu kan lo chhui kual thei mai turah ngai ila tha awm e. Tichuan hetah hian biakin pui atang hian kawk thla leh ta ila ih helai hi kan sawi tawng khan line dum ina a chhui zui a te hi a line zui a te hi hei hi BRTF road main road kha a ni kha kha kan cross thla ang a chuan hei a thlang deuh hlekah hian Vengthlang Presbyterian biakin kha a awm leh ta a ni tichuan hetah hian Vengthlang chhuk thla leh zar zar a. Hetah hian a tawp a, helai hi Pu KC Chawngdai lo te inbawr vel a ni leh ta. Hei Pu Kim Pau te in a tawp deuh ber a hi. Chuan hetah hian Double Road kan tih kha helai hi a ni leh ta. Helai ka kawhna hi Double Road thlang Khurpui kan tih. Chuan PHE tui kan nei that hma chuan hei hi kan thiar ve ngat ngat thin hei hnahlan tui tlan. Zing leh zana kan chawi thin kha a ni leh ta a ni. Chuan kan lo hre thei tawh mai ang chu maw kan keu leh nge. Veng hrang hrang te pawh awm tho a. Hetah hian kan playground field te pawh a awm a. Heta tang hianin landmark atang hianin helai veng bawr a awm chuanin an lo inchhui ve thei mai dawn a. Ku number awm vek a tiraw? Number awm atang khuan an lo in en let thei ang a. Google atangin an rawn rin vek a maw? A square meter vel te awm thliah thliah a ni. Tihian hnah lan kawngpui awmzia te leh mahni in a kha. a inhmuh viau thei dawn a nih hi. Hetia a rian khumi rian dum kal zai zai a khu hetia kan hawi hei hi aw khumi khu main road main road maw a ni mawlh awm em a ni aw main road hetian hei hi main road hetia kan rian a kan nawr zai zai a hi hetian heng hi vengthlang an pel phei tian hetah dan vengah pawh phai ro thiang a te in kawtah kan chhuk thla hetiang forest a thleng tep a ni tuna lan naah hi chuan maw chuan kan hawla hi hei hi Presbyterian biakin pui helai hi community hall tuna kan awm mek na hi ni khata tang khan mahni kawt thler leh mahni in te in lo hre thei ngah vengthlang chhuk thla tlang a kha vengthlang chhuk thla tlang a hi hei hi Presbyterian biakin pui atang hian a chhuk thla tah hian main road BRTF main road a cross a heti hian a chhuk thla a hei hi Vengthlang Presbyterian biakin a nia hei hi a chhuk thla a hei hi Ainawn Land pan pheina a nia chhuk thla zelin heti hian Pu Kim Paua te in vel thleng chu a lang thei a ni hi Pu KC Chawngdai lo te in bawr vel maw. Tichuan Khurpui kan ti hu lai khu a ni em? Hetah hian hetah hian a rawn lang ve leh ta. Helai Pu Thanglianmunga te in bawr vel a nia helai a Khurpui taka chu a ni. Aw e aw tikha chuan lo in zawng duh te tanah pawh tuna kan han thlalak a hi a pawimawh em em mai a ni thlalak dang kan len leh ang. Helai hi field nichina kan kawh tak a kha ania tichuan helai field sang. Helai Government Hnalan High School helai ni china kan sawi ang khan UPC North East India Headquarters biakin a ni. He tilai hian kalkawng a phei leh hi rin phei leh hi la helai hi Hnalan Higher Secondary School a nia chuan hetah hian rin thla leh ila helai hi Hnalan PHC a ni leh ta a ni. Tikhanin in lo hre thei tlangpui tawng chu maw? He lam hi chu vengthlang lampang a ni leh ta a ni. He lam kan tawhna lam hi he lam hi chu vengthlang ram thar lam ep deuh hlo kha a ni leh ta a ni. Hei rawkawr ruam tha kha a nia maw? Keu leh nge lam veng a lo lang leh ta. Tichina kan sawi tak ang khan helai hi eh Pu Vanramhluna te sangha dil a tlem te a lang a. Tichuan hetah hian main road ah hianin Chuk kan rin thla anga helai hi Pu Vanramhluna te in kha kan hriat theih chuan Pu Vanramhluna te in atang hian kan in chu helai vel hi ni tih kha in lo chhui thiam mai awm e. Chuan hetah hian kan rin chho tlang anga kan thai chho leng a helai hi Darnam UPC North East India biakin a nia hei hi Darnam field thar laih thar kha a ni. Tichuan heta tang hian tian han rin chho lai lai hi Champhai kawng A nia heti hian kal chho a, helai a hnuaia kal phei hi kham sen kawng a ni tihian kan hre leh thei mai awm kan keu leh nge tihian khurpui ruam huan tui ruam kha tihian a lang leh ta helai hi pu hetlai lal huan kan tih thin kha ni awm e a a ni em pu Lallianchhuanga te pu Lallianchhuanga Sailo te huan kha a nia tichuan helai hi pu Peter Nungzaliana te in a ni a tichuan helai hi huan tui bawr kha a ni helai hi maw. Tichuan, hetah dar lam lam pan phei ila, helai hi Government Mizoram State Middle School Pu Zairemthanga sikul bul tanna kha a ni. Tichuan khalai helai hi chu kan zo leh ta a, kan keu leh nge aw. Hei hi Vengthlang mawng lampang kha a lo lang leh ta, hei hi Vengthlang tuna ka kawh laia hi hei hi Assembly of God Hnalan biakin Double road hnuai chiah kha a ni. Heng kan hre thei mai awm e. Helai hi double road phei kha a ni. Tichuan hei veng thlang thler chho kha a nia. Tichuan helai hi Roman Catholic biakin kha a ni leh ta. Tichuanin he lam hi he lam hi khurpui ruam lam kha a ni. Leh ta tichuan hetah hian kan kawk leh ila kan hriat leh theih nan a veng tawp lam deuh. Helai hi Pu Vialkapa te in a ni. Helai hi maw? Umm. Chuan kan keu leh ang. Ti hian hmuh rawh kan zo kan zo khat deuh a nih hi kan zo ta a zawng kha a ni awm e hei hi hei hi vengthlang mawng khan a ni assembly of god biakin kan tih vengthlang mawng kha a ni ta maw hei veng mawng ber pu CK khama te in thin a kha nia tuna erawh chuan an Kerala hmun dang an insuan tawh maw tikhan helai bawr hi chu kan zo khat awm e a DCP Pu Site zanin inkawmna hun min lo pe thei hlauh mai a. Tichuan kan han zawt deuh zuk anga eng nge ni helai property card kan han tih hian i lo ngaih ve dan leh i i lo mitthla dan te leh mipui te hnena han hrilhfiah deuh dan te min han nei sak la kan va duh em aw tih kha kan han zawt phah chin min han sawifiah sak ta che. Aw ni e, a ka hriat chin hi tawi khawp mai a, department lamin a min hrilh dan ang tawi te kha kan hriat a ni mai a, kan sawi anga kan hre fiah thei em ang chu maw, kan hriat lo kan hre lo a nih chuan engemaw department lam leh mithiam zawk te han rawn han rawn zau leh te pawh a tha mai thei e. Tuna a rawn buaipui mek hi Swamitva final verification tiin an sawi a, tichuan July ni 20 pa nga Zirtawpni tang khan a rawn tan a, hnih ruk inrinni an chhunzawm a, hnih riat thawh tanni vawiin thawh leh ni ni 24 July hian Hnahlan atan chuan an duh tawk a ni a, kan hriat thiam dan, keini angin kan hriat thiam danah chuan hei Hnahlan hi sub town kan ni a, sub town hi min huam vak lo zawk a Sawmitva hian marawh chuan rawn ti tel niin department lamin an sawi a, an rawn thlalak khatia a mipa an han ziah chhuah kha a dik ngei em tiin a finfiah tun lo kal a, surveyor Tichuan, a dik ngei nih chuan ID Xerox, Aadhaar Xerox, Passport size thlalak pakhat leh Tribal Certificate nen kan document te submit in buaipui a ni deuh ber mai a, property card kha siam a ni ta a, dawn a na. Chu chu engtik ang erawn issue ang tih a hriat chiah lo va, district dang kan hma an lo thawh tawh Saitual te Khawzawl te pawh tunah an issue loin a la awm mek a. Tichuan, he property card hi Ih LSC house pass tlukpui a nih thu department lam chuan min hrilh a. Department min hrilh ang kha kan pawm dan tur leh kan hriat ve dan chu ni mai a, a hranpa information kan dawng chuang lo a. Thingtlang mite tan a hlawm a, hetianga buaipui a ni hi tha kan ti a, awlsam thlak khawpin kan hria a. LSC emaw House Pass emaw duh ve buaipui hlei thei lo tan khan hetah a hmunah sum leh pai engmah seng lo a buaipui theih hi lawmawm kan ti khawp mai a. Keini kan VC te pawh hi tum hnih Revenue Director biain kan zukal tawh a, April thla tirah leh May thla tirah khan he thil property card min rawn buaipui sak vat a, final verification min rawn neih sak vat tur hian kan Block President Pu K Lalchungnunga hoin vawi hnih kan zu leng tawh a, Hmain lo la nasa leh tawh maw? Tin kan VC hmasa lam te, kan khawtlang hruaituten an hman lo la ang zar te pawh a ni bawk a, khami a vai infinkhawm chho kha a ni ber zawk e. Tin hetiang a nih chuan Pathian zarah kan dam ang a, Financial year tharah te chuan property card kan neih theih kan beisei a tin tun financial year kal mek hnih nga hnih rukah te pawh hian issue hman hlauh thei a nia. Issue hun tur erawh chu sawi lawk awm chiah lo a, tichuan mipui tam zawkin kan duh LSC kan tih te house pass te kha kan nei thei tawh turah kan ngai a, inhmun ram hlutna hmanga eizawnna lama ke pen duh tan pawh kawng a inhawng zau sat turah kan ngai. Tianga thil a rawn kal takah chuan eng nge ni heng tam takin chhiah e kan chawi hnem anga tih te e kan han sawi leh ringawt zel a kan lo huphurh ve ngawt zel a hengah hian e a ret amaw e han hriat thawina amaw e han hrilh theihna amaw e hemi channel kal tlang hian han sawi theih dan i nei. Nei lem lo kan zawh pawh hian chhiah kal dan tur amaw hi chu engmah chutiang chu ni e ni love tih min chhan nan a nei lova eng ang tak nge kal dawn kan la hre lo a hun a tawn chhuah deuh chawt a ngaih ka ring a kan hriat a tawi khawp mai department lam pawn min chhanna tur an la nei chiah lo. A nih chu. Tin kan sawi belh lawk ang a, he property card issue tawh khatianga financial year ang emaw yearly anga chhiah chawi kha Mizoram bikah hian an la kalpui lo a, thil thar a nih avangin department lam pawn sawi tur sawi chian tur an la nei chiah lo. A nih chu. A nih leh mimal khan kan ram neih theih zau zawng a kha revenue lam atanga han hriatna i nei ang. Aw, ka hre sual palh mai thei a, bikha khat bawr vel ang niin ka hria a, keini sub town ang velah hian kan surveyor min hrilh danin zau tak mahni duh zau zau zawng a ṭin hnih ṭin thum ṭin li ṭin nga hmun ang chi kan han tih mai a kha chu an accept chiah lo va, pakhat hian chhungkaw khat hian ration card pakhat angah hian bikha khat ang bawr vel ai zau lem lo tih kha min hrilh dan a nia, chu chu ka hriat chin a ni. Aw, chutia lo nih chuan a ni leh vawiina ka hriat thawiah khan a dik em aw hre lova E, a then chuan inhmun pahnih pathum pali panga thleng pawn lo nei thei a. Kha kha mimal hming pa ber hming khan a kal vek thei nge nia a thei lo deuhin an mahni chhungkua atanga e an neih dana kha mimal hming vek kha a kal thei em tih lai kan zawt leh tawh ang che. Ka hre chiang lutuk lova, marawh chu inhmun pakhat ai tam Atana property card rawn siam hi chuan a awm a, hei thingtlang khaw lian tak kan nia, chhungkaw za sarih chuang fe zariat dawn chenna kan nia, inhmun pakhat ai tam nei te pawh an la awm ve a, kha kha chuan tikhan an chhungkaw in an duhthlanna pa ber emaw, an chhungkaw aiawh zo tur leh an chhungkaw hotute hming kha chuan property card an siam a, pali panga tak chu ka hre lo, pakhat ai tam siam hi chuan a awm a, kha kha chu dodal a ni lem lo a nih ka ring. Tin kan sawi belh lawk, Tribal ni lo, Nampui kan tih ho, Aryan ho te, emaw Mizoram a rawn cheng ve, eizawnna leh engemaw chhan hrang hrang avang a rawn cheng ve tan hian he property card hi siam thei a ni lo a, inhmun lo ram khatiang kha neih thei a ni lo va, he tribal te pual liau liau a ni. A nih chu. E, a lawmawm hle mai. Tichuan eng nge ni hei, hetia i hnahlan in leh lo tena hlutna han neih ve dawn tak a, in term chhungah hetiang ang buaipui then han awm ta hlauh mai a lawmawmah kei ka lo ngai a. Tichuan eng nge ni mipui hianin kan phurpui tawkin i hriat? A, kan phurpui thawkhat tho mai a, chhungkaw engmaw zatin hei nili chhung kan buaipui a, nili kan nileng thak thak a. A ni chu. Kan duh leh kan mamawh property card LSC kan tih a kha kan han neih phah dawn a, sorkar department a bikin revenue department a thawktu ten hma min laksakna te kan lawm khawp mai a, tin khawtlang mipuia khatiang mamawh leh duh tena an ching fel thei tur hi kan lawm viau a, tin hei kan hun a chhuak chho te pawh hi van nei kan inti viau a, engemaw kan buaipui ve nih te pawh kan kal mek nen a innang chho chiah nen a lawmawm lam zelah kan ngai. A lawmawm khawp mai. Tichuan, engemaw tia ramri emaw, engemaw i han singsak fel ngai ang chi emaw, heng han buaipui deuh hlat ang tur chi a awm lem lo tiraw? Tun. Kan tawn chinah chuan a awm lo va, marawh chu tuna drone thlalak atanga mi pan rawn siam a ramri an teh kulna hi horizontal an tia, a ngil heti lak tawp mai a ni a, tlem a kuam deuh ang chi emaw, chhuk emaw, engtin nge chho kan dawn nge ni khatiang chi kha ram ni ang anga teh ni chiah lo, surface a teh ni chiah lo, horizontal pawh ngil tawp mai a ni avang khan nakinah chuan department lam pawn an ti ti ah chuan ram ri inkar emaw khatiang chi a thenawm khawvengah thubuai rem nan chuan a lak tlak loh mai thei an tia a rawn tih dan ang taka teh a nih loh chuan drone thlalak atanga mi kan siam ang taka teh chu a nih loh chuan maw tunah tunah chuan nili kan rawn buaipui chhung chuan khatiang buai leh harsatna kha chu awmin kan hre hrih lo va nakin a awm zawl dawn em ka hre lo a awm lo se duhawm khawp mai awm lo hram se langin. A tha e. Ni e, khatiang lai ram awih ang dung zui anga tih ni lo. Ram zawl angin an rawn teh tlat phawt mai a. Chuvangin eng emaw ram chungchang thuah a meter chutiang khatiang te emaw eng emaw thubuai hla buai loh a lo awm a nih pawn hei kan VC te fel tak tak te an awm a, an ni kal tlang pawh hian thil inbiak rawn zel thei tur a pawh ngai ta ila mai. VC pu Lankhawmawi channel min hlutsak tute chungah lawmthu an han sawi a, kan video te min lo ensak ve zel turin an han ngen a che u. Video dang leh hian LSCC leh property card chungchang intluk tlanna chungchangah hian MCS Pu Lalruatliana a han sawifiahna Kan ngaithla leh dawn a ni. I lo i lo ngaichang leh dawn nia. Umm like leh subscribe min han pek sak ve theuh dawn nia aw.